Vawiin hi November ni 30 2024 inrinni a ni a, in zavaiin chibai leh vek ule. Leh tun tumah chuanin tunlaia social media lar em em mai thil thleng chungchang thlirin kan ngaithla ho vang a, a hmasain site A lam kan ngaithla ang a, chumi hnuah Bawngkawn Branch yma te thu dik lo hmanga tihmingchhetuten ngaihdam an dilna video kan ngaithla leng a, chumi hnuah Bawngkawn Branch yma te thu chhuah thlirin kan ngaithla ho leh dawn nia. Hei tun hi kan thianpa hi mahnia Bawngkawn yma yma tiraw yma in an man a a pawisa zawng zawng an lak sak vek a tin gpay a pawisa zawng zawng te pawh an gpay a ami te pawh an transfer tir vek a chung chu nia amah amah hian chiang zawkin han sawi sela engtinge thianpa thil thlen dan kha han sawi chiang teh lawk teh. Chu Bawngkawn yma ho khan mi pakhat an man a i hre em? Kha pa kha mi kawk rawh kawh tur i hmuh chuan kan chhuah za len ang che an ti maw chu pa hnenah chuan chuan chu pa chuan keimah chu mi rawn phone chat ta a ni chuan ih pe turin ka kal a mi rawn min handcuff nghal a mi rawn hual bet nghal a chuan kan veng yma hall ah min hruai luh hruai a. Chuan bawngkawn ho khan engtin nge niang inveng tlangval te nia keimahni kan lo ching fel mai dawn in ti dawn nge ih ah nangmahni kutah awm rawh se in tih an tih an zawt a i hriat kan veng hruaitu te kan veng aw kan veng kan veng hruaitu te chuan a nangmahni in. Inna mahni kutah kan dai han tia chuan bawngkawnah min phur phei ta maw zawn bukah sawn chuan ka lut chiah a number four te rawh an tia aw ka ti umm vawi li an tia ka kutah vawi li min vaw nghal a chuan ka lakna min zawt a ih ka lakna ka sawi a ka lakna ka sawi a chu pawh an awi tha duh lo ka sawi apiang an awi lo maw ka lakna ka sawi apiang kha an awi lo. Bur khat a nia min man sak maw? Zep nei loin i tha deuhin i hrilh nghal a nang chuan. Chuan e a englo zawk a chu hei pawisa hi an khawih thiang lo ning kan hria a chuan chu chu chumi chu engtinge i pawisa an khawih dan ah kha enge gpay vel ami Bur khat an man a pawisa fai engmah ka nei lo a ka phone ka phone an la a gpay an lut a chuan Gpay password pin code vel kha maw kha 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 an tia min chhut tir a ka pin code kha min chhut tir a an duh zat kha kha ti khan ih ih an mahni in an duh zat an ti tawp mai tih nan emaw singkhat sangli kha ti khan an transfer a an mahni account ah chu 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 SRS SRS ho an phone a SRS ho an phone a chuan SRS ah ka phei leh a SRS ho an transfer ve leh a ni chu bawngkawn ho chuan maw chu chu engtin nge tih luih na in ami engtin an ti lui che ami nangmah chu engtin tih lui keimah ka Ka pawisa chu tiin ka ti dawn ni, ka hlauh vang a nih chu. Chu chu entir nan hei ih number four kan ti ania kan dik lo a nia kan hria mahse pawisa em kha chu inkhawihsak hi chu a thiang lo tih chu kan hre ve tho tiraw ih chu tak chu nia englo enge chuti anga pawisa gpay mi ha in transfer tir em kha chu tiraw thianpa ih a dik lo hrim hrim a chu chu. Ah kan dik lo tih chu kan hria mahse chu chu pawisa mi han khawih sak em a chutiang a eh gpay a mi em ti mai ang an in transfer te kha chu kan duh bik lo a ti mai ang a dik lo dan a ni lo ni tih pawh kan hre ve kan hria chu chu kan rawn au chhuah pui ve a nia tunah hian hei ah kan thil tih te chu kan dik lo tih kan hria umm nia ah nia ih ina i sawi dan khan. I sawi dan kan lo hriat dan kan lo hriat danin eh i account ami i pawisa kha a hma atanga i lo khawl tawh ni awm khan i sawi a chuan chu chu eh G gpay in tih luihna hmangin i pawisa chu eh an chhuh an transfer luih tir che ni khan kan lo hria a chuan chu chu i tih loh i tih dawn loh lahin kut an thlak zel bawk si che ni khan i sawi a chung chu ai a ni dik lo in em? maw ih kha ih pin code kha min chhut tir a chuan. an in transfer hmiah ti khan. Chu chu i tih loh chuan ti rawh. Tih pawh awm chuang lo. An mahni thuin. An mahni thuin an ti pawh. Ka pu khawngaih transfer suin su va ti ila. Hei damdawi man nih hi an ti ngam min hlap leh hrep a ni mai. Chu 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 nia kan hriat duh. Phal phal loh chi ni lo. Tan tang tan ngam chi a ni lo a ni maw chu awmzia chuanin an an thuneihna leh ang lohna hmangin an hual chep che ni deuh ber a ni maw ti lo thei lo dinhmunah an dintir che a ni ber a ni maw chu. Chu chu nia ih damdawi kan ti a nia kan kan thiam lo kan sual tih chu kan hria mahse eng nge. Ih pawisa em kha tiang a han inkhawih sak kha chu dan ni lo a ni dik tak a sawi chuan nia dan ni lo tih niin kan hre ve a ih tunah pawhin kan rilru a hrehawm a an na ve a ni dik tak a sawi chuan chu chu aw ka rawn au chhuah pui ve a nih chu i duh duh sawi pawp pawp rawh thin pa maw A hma min man hmasak te pawh khan pawisa nei lo nei lo tunah te pawisa kha nei lo ila chu home ah min dah thla nghal ang. Nia tu chu hei tuna kan thianpa hi ih chutianga number number four han vawrh leh eh a number four hmanga ei zawng a ni bik lo a tih chu ti ve thin ngei kan hria keimahni a thiante pawhin kan hria a ti ve thin ngei mahse khami tum khan an man a. Ih a gpay a gpay a pawisa a account a a neih ang ang kha ti khan an transfer tawp a khang vel kha a nia chu chu kan lungawi lo ve a kan eng nge kan thiam lo tih chu kan inhria ih eng nge number four kan ti a kan sual kan thiam lo tih chu kan inhria mahse khati anga pawisa a khawl em khati anga han in g eng nge han in transfer sak a a gpay hmanga han in transfer sak kha chu ih dan a ni lo hian kan hre ve a chu chu kan lungawi lo a kan rawn au chhuah pui ve a ni tunah hian maw. Dik tak a sawi chuan chu chu tuna ka rawn tih chhan hi a nia. A nihna takah chuanin ih keini hi zep awm lo chuan zep lo chuanin damdawi ti mi kan ni a damdawi kan ti a kan sum leh paiin kan ti a ha mi tan mi dang tan harsatna kan thlen lo kan pawisa in ti mai ang kan ti a ti lo thei lo a ti lo thei lo dinhmunah kan ding si a chu chu kan pawisa in kan ti a. Eh midang tana buaina leh harsatna kan va thlen a ni lo a, tunah pawh awmzia chuan i tih tur kha i la ni khan ka hria kei chuan chu chu an man sak che a. Ka tih tur ka la a chu a tukah camp kan lut dawn a, pakhat a la awm a, hei chu Hralila camp ah deposit eh ei tur ilo hran pai luh nan kan ti kan hralh chauh kan ni maw? Nia mahse pawisa em kha tiang a gpay a account a mi em han in transfer sak vek kha chu tiraw a dik lo a ni dik tak sawi chuan maw ih tin i number four hralhna pawh lo ni ta ang se an khawih thiang lo ni hian ka hre ve tlat maw thin pa chu tiraw a dik pai te chu sum kan aw ni e sum hi chu eh damdawi kan lak sa kan tih tura kan lak sa min lo man sak chu ni se a damdawi kha min man sak a nih chuan min man angin kal sela khang kha chu kan hrethiam chumi ni lo a an thianpa account a mi leh zel gpay a an transfer luih tir kha khang kha tih theihna dan hi an nei reng em mi chu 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 kan hrethiam lo a kan lung a awi lo tlang hle a ni. Hemi video ah te pawh hian hemi kal tlang te pawh chu chu dan a nih nge ni lo min rawn chhang se kan duh khawp mai. Sing ruk min si sak a ni. Ninga ka in report a sing thum sing thum ka in sem. An mahni a hotute nen chuan an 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 si stop a chuan chumi chu ih an in sem pui hmiah che a. A a heu chu pawh chu dan a ni em aw tiraw. An chhuah an an chhuah che a chu chu i pawisa i pawisa vangin an chhuah ta che a pawisa chu pe lo pek tur nei lo ta la an man dawn che tih nan emaw chu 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 chung te chu dan a ni reng em tiraw sing sing ruk a ni ta sing thum sing te hai sem ngawt theih na dan khan nei em aw tiraw chu chu eng atan nge an hman ang pawisa chu chu Central yma meuh an nia han khing chin ni bawk si lo maw mi zawng zawng tan an ni dawn maw nia chu tak chu nia mahni ah pawh exercise ah exercise hian pawisa kan kawl sak ngai lo an tia. Keini chu kan nupa in kan nu purse ah khan sangriat a awm a ka wallet ah singkhat leh sangruk tih vel a awm bawk a min pet ve duh thak lo tun thlengin a la awm. Kar khat chuang kan va in report a kan ning tawl tawh a ah kal tawh lo mai ang kan kan ti kan kal tawh lo tawp. Pawisa em hai in kawl sak tawp hi chu dan hi dan a ni maw kan hre lo a nia. Tikhan la chhuak lo in an pet an pe tawp a nia. Aw khatiang chu chu nia chu chu nia kan hriat ka tuna ka hriat Edik hmangin ei an zawng tikhan chaw an ei khawm leng a maw chaw ei khawm nan te. Chu chu nia ni se engah mah an ti leh si lo. Chu chu nia tuna ka hriat duh tak tuna social media pawh ka post duh tak na chhan chu sum hi an khawih thiang em tin enge ih Ka awm lai ngei pawn chaw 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 ei khawm nia tih vel an sawi dur dur alawm maw. Sum hi enge eh hemi an mi man te sum hi an khawih thiang em tih hi hriat ka chak khawp mai chu chu hemi video englo ka rawn post ah pawh hian mi rawn chhang thei chhang chhang thei mi rawn chhang thei se lang chuan kan duh khawp mai tin kan thiam lo kan tih kan hria a number four kan ti thin a kan thiam lo tih kan hria mahse hetia min man a ah enge an man a ih enge sum an a ang ang te tin an hei tunah kan thianpa phei chu tunah hei ka thianpa ve ngawih ngawih a nia tin hemi ani enge a pawisa tunah khan kan hriat angin a g pay a account ami hial tikhan an transfer sak a. Eh chu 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 nia enge kha kha dan a ni em tih kha kan hre chak a tunah pawh hian chumi avanga dan a nih leh ni loh keini chuan kan hre chiang lo a chumi avanga rawn post chu kan ni a chu chu dan a nih chuan dan a lo ni a a thiang reng em tia kan hriat duh vanga rawn post kan ni a chuvang chuan he video hi rawn siam kan ni e umm a ti zawng kha em e tiraw a tawk tiraw aw awle aw. Awle nimin ninga ni khan ruihhlo min man sak avanga ka lungawi lo ka lungawi lo chuan Bawngkawn leh Central yma Timualpho zawngin video kan siam a Mizo Special Report Group Facebook ah kan post a. Ahh kan tih dik loh leh kan tih sual liau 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 a ni a central yma leh ehh kumpuan ehh bawngkawn te chungah ngaihdam ngaihdam kan dil tak zet zet a tin kha video kha video lo hmu a lo theh darh tute. Hnena khawngaih taka aah min theh dah sak tawh lo turin leh aah kan nge aah turin kan ngen cheu a umm he video hi he video hi eh eh phut luih tir a siam kan ni lo va eh keimahni in eh eh kan duh thlanna siam kan ni a umm siam kan ni a tin Ihh a video hmasa a video hmasa keimahni ihh siam hmasa video hmasa a dik loh zia hria a lo thlir la lo en tute eh eh zawng zawng kha video kha ah kha video kha ah min lo theh darh sak tawh loh turin ah kan duh a kan duh a tin ah youtube lamah te pawh ah an lo ih khami kha an lo siam in kan hria a khang te pawh kha min remove sak thei ula kan lawm ngawt ang umm chuan ah he he video hi kan duh avanga siam kan ni tih hi ka rawn sawi nawn leh duh a ni e. Chuan ih Central yma leh Bawngkawn Kumpuan leh Bawngkawn mipuite chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu eh ka tih ngaihdam ka dil ka dil ka dil ka dil che u ni. Ka ngaihdam dil nei khawngaih taka min pawmsak hram turin ka ngen ngawih ngawih che u ni. Nia, hei keipawh a video la tu kha ka nia, a thianpa thlavang hauhin video in ka lo capture a, engmah ngaihtuah si se loh khan ka facebook account atang ka lo upload sak ringawt mai a, dan ka bawhchhia a ni tih ka inhria a, enge ih. Enge chutah pawh chuan ngaihdam ka dil ve bawk a ni keimah pawh tin tunah khan hei ka thianpa khan a sawi bah nuai a tawngkam kan thiam lo a ah hei kan phak ang tawkin helai hian kan ziak chhuak ve a kha kha a rawn chhiar chhuak deuh ti tih kha ania kha kha min lo hrethiam dawn nia tin a tawp nan eh central yma leh. Bawngkawn Kumpuan duty te inzavai chungah inzavai chungah khan ngaihdam kan dil tak zet a, khawngaih takin kan ngaihdam dilna hi min pawmsak turin kan ngen bawk cheu ni e. Awle kan lawm e. Awle tuna video kan rawn siam kha Kumpuan lampang chuanin ih siam lo turin min duh a, a chhan chu ih. Enge mipuiin ih keimahni ina kan tih luih tir angah chu khan an ngai vek dawn a min tih vangin ih enge sawtah pawh siam sawtah pawh anmahni bulah pawh siam kan siam anga kan ti a an phal lo a amaherawhchu enge nuam kan ti lo a kan inthlahrung a ih kan inthlahrun em avang leh hreawm kan tih em avangin keimahni thil kan rawn siam ve tawp a ni a chu chu kum pawn lampang pawn ih delete tura min ti a an lungawi lo nih chuan kan delete leh mai dawn a ni tih kha kan han sawi tel leh hram duh a ni e. Young Mizo Association Bawngkawn Branch hriattirna Tun hnaia social media hmanga Bawngkawn Branch yma te dik lo taka beitu drugs addict pahnih Lalrinnunga Ramhlun Sport Complex leh Vanlalhriatpuia Ramhlun Vengthar mite chu an thil post hi thil dik lo hul hual a ni tih finfiah a ni a. Anmahni leh an pa te yma office-ah ngaihdam dilin an lo leng a. Inkawm hona neih a nih hnuah an thil post hi thil dik lo a ni tih media hmanga anmahni ngeiin sawifiah an intiam hnuah haw tir an ni. Veng chhung mipuite hmaa thudik puan chhuahna Bawngkawn Branch yma chuan kan han nei a ni. Hemi case chungchang hi a tirah Ruihhlo leh an hralhna pawisa hi Bawngkawn Branch yma chuan kan man ngei a. A tam tham deuh avangin a bo bang awm lovin Central yma kumpuanah hlan a ni tih kan han tarlang bawk e. Sign, Secretary Bawngkawn Branch yma.